Awle, tun tum chu zpm sorkar a thil thleng lawmawm tak kan react lawk dawn a ni. Tun hnai khanin damdawiin 50 bedded hospital complex sak tur pathum Hnahthialah cheng vaibel chhe 60 chuang man leh Khawzawlah cheng vaibel chhe 60 chuang man bawk leh Saitualah cheng vaibel chhe 60 dawn lai man te an awm a. Heng hna te hi open tender vek a chhan an ni a. Hnahthial damdawiin hi tlangval Vanlalfelpuia Rawite Farm, NECS, chuan a hmu a. Tin, Khawzawl damdawiin hi Pu Lalnunmawia Bungkawnin a hmu a, Saitual damdawiin pawh hi Pu Mawia bawk hian a hmu a ni. Hetia han ngaihtuah mai chuan miin tender an chhang a, an hmu ni mai a, enge lo react teh chiam a tulna a tih theih a, amaherawh chu react chak awmna riau a awm avangin ka rawn react lawk dawn a ni. React a chak awm kan tih chhan chu heng contract hna lian tak tak hmutute hi mnf vek an nih vang a ni. E khai, mnf ten contract hna an hmuh chu i va lawmpui awm em em ve min ti a ni maithei a. Mnf ten contract hna an hmuh lawmpui lam a ni lova, system dik tak hmanga zpm sorkar hnuaia mnf ten contract hna an hmuh hi zpm sorkar fak awmna a ni a, tin a hmutute pawh a contractor te pawh an lawmpui awm em em bawk a. Heng damdawiin sak hna hi tute pawn hmu rawh se, mnf an ni emaw, Congress an ni emaw, zpm an ni emaw, neutral an ni emaw, tute pawh ni rawh se. Chu lam chu ka rawn react chhan a ni lova, dan ang thlapin zpm sorkarin open tender an chhuah a, engkim dik taka tih a nih hi lawmawm ka ti a. Tin, a hmutute lah opposition lam an han ni leh zel te hian rilru a khawih tlat bawk a ni. Heng chanchin hi ka hriat ve leh Pu Lalnunmawia hi ka be nghal a, tualte lama a lo zin lai tak a ni a, thil awmzia kan zawt nghal zung zung a, chuta kan inbiakna chu han ngaithla lawk ila. A awmzia kan sawi ange aw. Ka lawm khawp ang. A ni leh a thla March thla chhung kha a ni mai a. Aw. MP election an puan hma chiah vel kha a nia. Aw aw. Eh kha tih hma khan PWD in tender khan chhuah hman a maw? Aw. Khawzawl leh Saitual leh Hnahthial kha an tender tlang a. A lowest ka nia Khawzawlah. Aw. Ka hmu ta a. Tin, Hnahthial kha ex-minister Robert Romawia te ngeiin Hnahthial pawh an hmu a ni. Lowest in. Aw, lowest in. Kha, Pu Duha thil tih ropui zia chu. Aw. Thliar bik a neih loh zia kha ropui ka ti daih tawh a kei chuan tah pawh khan. A nihna takah chuan mnf ve ve kan nia. Dik che. E, Khawzawl keiin ka hmu a, Hnahthial Robert Romawian a hmu a. Chu pawh chu ropui ka ti daih tawh. Pu Duha hi ka fak daih tawh a maw? Pu Mawia hi a lawm hle a ni. A lawmawm tak reng bawk a. Tin thil pakhat lawk i a hnuah hian Pu Mawia hian min rawn call back a, kan inbiak hnu lawk hian thil sawi sual palh a nei a, tih dikna sawi turin min rawn ngen a, chu chu Hnahthial damdawiin contract hna mutu kha Pu Robert Romawia te tih khan a sawi a. Nia kan hrethiam tlang thovin ring ila, Pu Robert Romawia farm ni thin NECS hi a fapa tlangval Vanlal Felpuia Rawite hmingin a awm daih tawh a, chu chu a ngaithlatute khan Min lo hriat thiam sak lawk ula kan han inngen a ni. Awle hun a rei loh nan ngaithla chhunzawm zel ila. Nakinah running bill te kan la anga lehkha Pu Duhawma hnenah lehkha ka thawn anga in party hi min thingpui inna tur tal ka ti anga tlem a nuaih tlem chu ka kan party Fana ka theh lut ve ang ka ti nghe nghe a maw? Tha lutuk, tha lutuk. Chu chu ka rilru a ka tum a nia mahsela running bill ka lak hma chu ka ti lo ang. A nei bil a ve phawt ang chu. Aw, ka la phawt ang a tlem a zawng ka pe ve ang ka tia. A lawmawm dawn hle mai. Lawmthu Pu Duhawma pawh lehkha ka thawn ang a. A tha. Lawmthu ka sawi ang. A thil ti a that zia maw? Chutichuan Saitual kha. Aw. Chawlhkar khat hnuah khan an tender leh ta a. Tah chuan tender a chhuah reng rengin pre-bid meeting a tender chhangtute hi Chief Engineer hian a ko khawm zel a. Saitual chu min ko khawm ta a ni. Ret hniam deuhin chhang tawh suh u. A tha lo, hna a chhe duh. An tia PWD pawhin thahnem ngai takin min fuih a. 5% below vekin kan chhang ta a. Inang thapin. Inang thapin. Chuan vawi hnih in inang thapa chhan hnuah chuan a vawi thumna chu chhum vawr tur tih kha PWD manual ah hian a awm a. Vawi hnih kha inang that kan ni ta a ni. PWD manual angin kan kal a, Chief Engineer room ah SE te EE te Chief Engineer ho khan lehkha bawm lehkha khawng bawm chhungah a chhang zawng zawng hming kha an ziak a, inang thapin lehkha khan thlep a. Chutah an staff zinga mi hmeichhia pakhat kha nang pawt rawh le an tia. An zuk pawh chhuah tir a, min rawn pawt chhuak leh ta nalh mai a Saitual chu. Va ropui ve aw. Aw, chu chu ka hming khan rawn pawt chhuak leh nalh mai si kha. Aw. A, kei chu Pu Duhawma hi ka rel tawh lo, ka fak. A mahni rel ve hrin mi. A, mnf te hi chuan in han rel deuh zauh chang te kan nei lo thei lo a. Aw, aw. Na ka chu ka zep lo. Aw. Pu Duhawma hi a policy hi ka lawm zawng tak a ni. Aw, aw. A chuan a chhangtu te chu bidar chu i dang em ni? Pasarih kan ni. Eh, ani takah chuan Party hrang hrang te neutral te in ni nge in party kha in awm kim em a party ang zawngin? A, a party zawngah chuan mnf pawh kan awm thliu a. ZPM an awm ang em? ZPM lam kha tunge awm le? Company lam te ni, farm hming te pawh kha awm thliu a. Aw aw aw. Aw tu tu nge ka hre lo, Robert Romawia te pawn an chhang kim vek. A bul berah chuan thil dang a ni lo. Pu Duhawma hian felfai taka heng te pawh hi kalpui a tum avanga hmu ka nia. Ropui khawp mai. Aw chuvang chuan Pu Duhawma hi kei chu i tunah hi chuan tha ka ti tlat a, ka lawm tlat a maw? A tha, Pu Duha chu rintlak a tha. Aw. Chu a chiang alawm. Awla tikhan contractor Pu Lalnunmawia'n Khawzawl leh Saitual damdawi in sak hna a hmuh dan chu a rawn sawi chiang hle mai a, a fair khawp mai. Pu Mawia sawi ang leh a sawi atanga a chiang em em chu kan Chief Minister Pu Duha hian thil dik a duh a ni, thil tha a duh a ni. Dik tak chuan Chief Minister a nia duh ngat sela chuan Congress leh mnf lo tih ang khan restricted tender lem hmangin a duhsak zawng a peng a, amah ngei pawhin man tang percent engemaw zat a ei hmak hmak mai ang. A nihna takah chuan Zoram mipuiten kan hriat angin mi harsatna tawh denchhenin tunah pawh mi mamawhna denchhena 35% zet mai lo ei duhte pawh an awm a nih hi. Mi retheite lu chunga vaivut tak ngial pawh an it a tih ziak zawng zawng te pawh hi an nei zo zel a. Nimahsela Pu Duha hi chu sumah a vir lo. Sum siam a tum lo kan tih fo kha a dikna kan hmu zel a, kan sawi sual lo turah a ngai ila nakin hunah pawh. Hei hi Zoram tan a lawmawm tak zet a ni. Tin, Pu Duha tluka leader nih tling hi tun dinhmunah chuan Zoram hian kan nei lo hrim hrim a, Chief Minister atan a ni tluka tha hi kan nei lo a ni tih hi chu Tam tak chuan kan pawm ang, kei pawn ka pawm a ni. Awle, eng pawh ni se, Pu Mawia report peka ropui deuh thil thleng pakhat chu Chhungvawr chungchang kha a ni a. Kha thil thleng kha a lawmawm riau mai a, a thlen dan chanchin a sawi hi han ngaithla leh lawk ila. Zing karah Chief Engineer te nen Zema bawkah an inhmu a. Aw, aw. Tah chuan Pu Hranga kan Chief Engineer khan a sawi pui a. Kan Minister khan khatia chutia ret in ang vek a nih chuan ka duhsak zawng ka lo pe ve mai ang chu a ti a. E, Minister in maw? Aw. E. Chuanin a ka pu PWD danin chhumvawr a ngai tawh tlat a, a dik tawh lo. Chhung vawr loh thei a ni tawh lo a, a ti a. Chuvang chuan, E, a ni maw? a ti a. A hriatpui tihna a nih chu. Aw, I hrethiam mai em? Aw, chhung vawr kha chu a hnial hran ta lo. A hnial ta lo a. A duhsak zawng pek kher pawh chu tum ta chuang lo a. Aw, tum ta chuang lo. Aw, aw, aw. Chuanin Pu Hrangthanga, Chief Engineer khanin zingkarah Zema bawkah kan inhmu a, thil pawimawh department thilah kan inhmu a. Tah chuan tender chungchang kan sawi a, khum vawr a ngaih thu ka sawi a. A ret inang vek a nih chuan Pu Hrang ka duhsak zawng ka lo pe ve mai dawn em niang a ti a. A zahawm khawp mai a mahse a thum vawr a ngai tawh si a ka pu ka ti a, a ni maw a ti a. Chuvang chuan thum vawr chu min hriatpui a ti. Remtihpui thlap in. Remtihpui han ti la ka remtihpui a cheu thum vawr ro tih tawngkam chu a chhak chhuak lo anga mahsela a chief engineer khan a hrilh a, e a ni maw a ti ve mai. Aw aw a chu pawh chu a tha alawm. A lehlamah chuan tun hma sorkar hmasa te kha chuanin khatiangah tak khan an duhsak zawng kha party mite kha An thlang kha ni mai lawm ni tun hma in nangni pawh in ministry lai te chuan tiraw. Ni mai e, ni mai e. Chuvang chuan kan PWD minister te kha kan fak zia mai chu a khi chu. Chu chu nia Pu Hlana pawh hi Pu Dua mai ni lovin maw. Aw. Pu Hlana pawh hi fak tlak deuh niin ka hria a. Fak tlak ni e. Mi dik deuh niin ka hria a. Ei rawng a tum lo zia pawh sawi nasa a. A duh chuanin Hlana khan a minister nihna in Aw. A in an vek chuanin kan duhsak zawng kan thlang mai dawn i kha kha chu ti ta se CE tan chuan hnial a nuam vak lovang. Nuam vak lovang. A nuam vak lovang hei hian thawk rawh se pawh lo ti se hnial a nuam vak lovang mahse thum vawr a ngai tawh si a chutiang kha tianga kan tih a ngai tawh si a danah a ti ve a PWD manual dan kha. Aw CPWD works manual ah khan dan a awm vek a. Aw khami anga kha. Aw. A lo Pu Hranga'n a lo hrilh khan e a tha e a ti ve mai a. Aw aw aw. Mnf ministry ni se a tha e an ti lo ang. An duhsak zawng an pe daih ang. Mnf contractor i ni bawk e hre chiang khawp ang chu. A ka hre chiang lutuk. Aw. Chuvang chuanin tun tum ministry chu maw a hna hmutu ka nia ka fak tlat kei chuan ka dem lo hle. Kei pawh nang nang chu ne mnf a ni ila fak ta ro kei pawh neutral ka nia side nei miah lo ka nia mahse i chanchin i hna hmuh dan kan hriat khan ka thinlung i khawih em em mai a tin PWD minister pawh i Pu Hlana pawh i a fak tlak niin ka hria. A fak tlak ni e. Khatiang ang em em a, ani pawh a thuneihna a duh anga hmang thei tawh tur a nih lai a. PPWD manual dan anga an kal duh a kha maw? An kal lai kha a ropui ka ti khawp mai. Ropui e, ropui e. Aw le tuna kan ngaihthlak Pu Muai sawi kha a ropuina lawmawm tak zet a ni. An tender chhan chungchangah hian a behbawm thil pawimawh deuh deuh han react duh ka nei nual mai a mahse thil thleng vek tawh a ni a tin hun a rei ka hlo avangin ka react lo mai anga a tul tak a leh hun dangah kan la sawi anga 50 bedded hospital complex Saitual open tender chhan naah hian thil lawmawm tak tak a thleng a ni. A sawi ang khanin PWD Chief Engineer, Building and Other Department changtu Pu Hrangthanga Zote chuan Hnahthial leh Khawzawl damdawi in sak hna hmututen ret hniam deuh maia an hmuh avang leh ram tana tha tur hna quality tha a duh avangin Saitual damdawi in sak tur chu ret hniam taka an chhan leh chuan Hna quality a tha tawk lovang tih hlauvin hniam taka chhang lo turin pre-bid meeting-ah contractor te chu a ngen a nih kha. Chuvangin 5% below vekin rate inang tlang takin an chhang ta a ni. Khatia rate inang tlang ta na na chu a hmutu tur bik awm thei lovin an han chhang nun leh a. Tah pawh chuan a hmutu tur an la awm thei ta chuang lo va, tichuanin danin a phut ang takin fair takin thum an vawr a, Pu Mawia'n a hmu ta a ni. Pu Lalnunmawia'n he thil thleng hi a fair khawp mai a, Saitual damdawiin open tender-ah ka rilru khawih tak thil min ti lawm deuh tur thleng a ni. Chu chu dan ang taka thil ti ni. Fair tak maia chhungvawr chungchang Pu Mawia sawi bakah khan mahnia Pu Ruata Sailo Project Monitoring Secretary Office-a ka len laiin Pu Hranga hi min phone sak a, ka be duh tlat mai a, a aw ngei hriat ka chak a, tichuan kan inbe ta Pu Hranga nen chuan khalai thil thlen dan kha chik takin ka zawt a, amah ngei pawhin thil thlen dan dik tak min hrilh a, chu chu Pu Mawia sawi zawng zawng kha a dik vek a ni. Thil pakhat chu thu an vawr dawn khanin duh sela, ti lui ngat bawk sela chuan PWD Minister Pu Hlawna khan a duhsak zawng a pe thei reng. Chief Engineer nen khan an sawi dun a ni. A duhsak zawng a pe thei reng. Chu chu Congress leh mnf sorkar te pawhina an lo tih dan fo a ni. Tin, a duhsak zawng pek a tum tlat chuan Chief Engineer Pu Hranga tan pawh hnial a hreawm khawp ang. Pu te an nia, PWD Minister a nia Pu Hlana chu hnial kha a nuam dawn miah lo. Amaherawh chu zpm sorkara PWD Minister hian kalphung hlui sorkar te lo tih tawh thin dan anga tih chu a duh bik lo va. A duhsak zawng te pek ve mai chu duh viau mah se, Chief Engineer in dan an hrilh khan i he lovin a zawm mai a ni. Hei tak hi tuna kan PWD Minister Pu Hlana fak awmna em em chu a ni. A fakawm khawp mai. Zpm sorkara mla leh Minister te hi technical mi an ni hlawm lova kan hre vek a, technical dan te pawh hre lo an tam a ni. Amaherawh chu dan an han hria a, an zawm mai thei zel hi an fakawm a ni. Mahni lawkah pawh kan hre theuh va, Assembly House-ah ngei kan Chief Minister Pu Duan Restricted Tender Approval a pek thu a sawi a. Amaherawh chu a tuk lawkah thil awmzia chiang zawkin dan kalphung chiang zawk an hriat chuan technical thil lampang te khami Restricted Tender Approval a pek tawh kha a cancel leh hmiah mai ni. Chu chu Assembly House ah a puang leh mai ni. Kha khan kan CM hian dan a ngaih pawimawh zia a lantir a ni. Tin kan CM leh kan PWD Minister bakah hian PWD Chief Engineer Pu Hranga pawh hi fak tlak a ni. Ka sawi tel lo thei lo hei hi. He thil thleng atang hianin dikna duh, hna quality tha duh a nih zia a lang a. Tin PWD Minister hnenah dan ang taka kal a, chhung vawr tur a tih tlat ngamna kha dan ngai pawimawh mi mi huaisen a ni tih hi a chiang bawk a. Chuvang chuan Chief Engineer Pu Hranga hi fak loh theih a ni lo, fak a phu khawp mai. Hetah tak mai hian thil pawimawh tak han react zui lawk duh ka nei a. Kan officer lian tak tak te pawh hi kan top official te pawh engkima yes boss ti chi hi ni lo vek sela ka duh ni. Dan lova thil tih a ngai dawn a nih chuan minister te pawh chief minister meuh pawh hnial ngam rawh se. Chutiang mi chu Zoram hian kan mamawh a ni. Minister te sawi apiang aw ringawt hi Zoram tan damna a ni lova. Minister te kawng dik kawh hmuh ngam, khalh ngil ngam, venpui ngam, a tul chuan hnial ngam official dik leh huaisen Zoram hian kan mamawh tih hi sawi tel duh a ni. Pu Manzuala te tin tuna Project Monitoring Committee a kan Vice Chairman Pu RL Rinawma te pawh hi an ni vek. Pu Hawla Chief Minister lai khan Anni pawh hian an hnial thak thak ngam dan lovah chuan. Mahse Pu Hawla khan a haw reng reng lo. A ruk takin a zah phah zawk a ni. Mi dik nih hi a pawimawh. Mahse kan huaisen tel loh chuan dik ringawt chuan kan dawi zep si chuan ram hian a thatpui chuang lo. Dik bawk, huaisen bawk official kan mamawh. Dik em em si ni mahsela dawi zep hian awmzia nei lo reng reng a ramin kan thatpui lo. Chuvang chuan dik bawk, huaisen bawk official Zoram hian kan mamawh a, chu chu kan zep tel lawk a ni. Aw le kan call record tawpna ngaithla leh lawk ila. A bulah chuan Pu Duhawma a nia. Umm a bulah chuan Pu Duh a ni e. Aw. Pu Duha te hi ka fak lutuk. Umm umm. Aw chuvang chuan Kei chu ka ka han pawh fuh leh a kan kan hmu tih a a chhang dang e khami a bidar ho zawng zawng awm khawm lai khan tun atang chuan Pu Duha hi ka tan tlat tawh dawn ka ti a maw ka sawi lung lung a maw. Sawi tur pawh i ni tlat a ni tiraw? Dik tak Aw chu ni a e, ropui em alawm. Chutah ni pakhat e. a lo e asin i hmu leh bawk si a. Nia. Engzah man nge ni reng reng 50 bedded hospital chu engzah man nge? Sangkhat zanga man vel ve ve. E, e, a man chu in ang a. In ang. A Ani estimate te mai pawh aw, chung bawr design vel pawh chu ni aw. e. Aw. Ka van lawmpui che aw ani chuanin party fund chu ne han nge niang mobilization te han la ta la. Aw. Party fund chu ne han ti ve ngei chu that dawn chu. A, lawmthu sawina Lawmthu tura sawi an nan aw thingpui aw. inna tal chu ka theh luh ve hi ngai hrim Aw hrim aw. ka ti. Party office te pawn nei lo a tikhan an lo call veng a tiraw. Ni Party e. office hmun tur lei nan pawn duh veng chu. Duang. Tiang a lawmthu sawina Um. chu a thianghlim alawm intham nan A in pawh khang te chu. intham nan lo Dan ang thlap a i lawmthu hmuh liau sawi liau ania. lawmthu sawina liau liau Aw tur a ni sawina hei liau chu liau. thianghlim lutuk. Aw mahse a running te kan lak ve hma chuanin Um um a dik. a performance security a ringawt pawh kan dah tam a maw? Um um. Nuai za sawm sarih vel kan dah nia E a a ni maw? pahnih ah a pahnih ah chuan. Hau tak hle mai a. Hau tak e, a pahnih ah nuai za sawm sarih leh tih pahnih vel ka dah. E e security ah hrim hrim maw? Aw, kha kha nakinah thawh zawh hnu a lak zawk tur. Nakinah aw aw. Aw. Ka lawm ka lawmpui tak tak che a ni, tun anga khatiang pahnih han double thawt thei mai kha maw? A, keipawh hian mak ka tia maw? Um. Pathian hi chu aw a va han tha e aw ka tia ka lawm tak tak a ni. Dan ang thlapin. A dan ang thlap. Dik takin thianghlim takin. Aw aw. ZPM sorkar hnuaiah mla pa in hetiang ang hna lian pahnih hmuh hi ka thinlung takin ka lawmpui che a, tin ZPM pawh hi an ropui ka ti a maw? Pu A Duha ropui ka ti ZPM sorkar keipawhin. pawh hi fak tlak an ni tah hi chuan maw pui khawp. Chu chuan ka rawn be tak lutuk che a. An Aw. phu ve pawh ka ti a, ZPM sorkar te pawh han fak hin phu ka ti a. Ah. A negative chauh kan sawi kan sawi khan a dik lo a maw? Kei pawhin ka fak ka ni tih kha rawn sawi rawh. Awle awle teh reng mai. Pawi vak lo. A ni e, a i fak zia kha chu kha a lang tawh ta Pu Duha te pawh. Aw. A Aw. a khai a tha ka ti ka tuang vek ni chhawk dawn nia, ka lawm tak tak. Keimah hi nang aiin ka lawm mai thei hetiang ka hria hi maw? A dik ang, a dik Ka ang. tui hal a helamah hian ram rorelna dikah ka tui hal a ni. A dik Kristian chiah. kan nihna ka tui hal em em a, ka tlan ka tlan a. Mm, mm, Ram mm. thatna tur a nih chuanin theipa tawp chhuah ka duh a. Tunah pawh hian chu Pu Duha fakna tur te, ZPM han fakna tur te i rawn hria kha ka lawm em em mai ni. A chhan chu activist ka nia ka hna a nia hei hi maw. Mm, mm, A mm, negative mm. chauh ka sawi tur a ni lo reng reng a, positive kha sawi a chak awm tlat alawm. Mm, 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 mm. Nang mnf pa ngei pawn hna lian deuh pahnih in hmu mai nia ZPM hnuaiah khan. Aniang chu. Mnf kha hun lai kha ni ta se i hmu dawn lo reng reng. Ka hmu dawn lo. Pu Tawna midang a pe daih dawn a, Pu Zawl hi. Saitual hi, Saitual hi Pu Zorama ten midang an pe daih ang. A dik, a dik. Dik a lo mai thei zawk a. A ka hmu dawn lo. A ropui tak. Chuvang chuanin keini chhung tan chuan Pu Duhawma sawrkar hi Pathianin hmanrua a hmang a ni kan ti hmak mai. Dikna avangin maw? Aw, dikna avangin. Rorelna dik. Fair khawp mai, ka lawm tak tak a ni. Ka lawm lutuk, kan lawm lutuk. Ni, ka lawm khawp mai ka inbe thei a. Awle, awle, aw, awle, awle. Awle, kha zawng kha contractor Pu Lalnunmawia nena kan inbiakna chu a nia. Kan inbiakna hi Pu Dua pawh WhatsApp ah kan call record hi ka inbe zo kha ka va share nghal a, lo hre ve se ka ti a, call record hi ka thawn a, chanchin te pawh ka va hrilh nel nual a. Tichuan he thu ka inbuatsaih lai tukin April ni 16 2024 thaw leh ni zing khan Pu Dua MP election campaign zin kual chuan a khatia Pu Mawia call record te leh chanchin te kan hrilh khan a tlawh ve chak a ni ang chu. Tualte ah Pu Mawia farm a awm lai khan a lo peng a, a lo va tlawh lawk a. Zing karah chuan tukthuan te An unit hruaitu ho nge party hruaitu ho te nen khan an kil ho nghal a, chumi chanchin te pawh chu Pu Mawi hian mi rawn hrilh ve leh a, ka lawmpui khawp mai. Heng thil thlengah hian ka rilru lo awm chu leader dik hnuaiah chuan midang te pawh an dik thin tih hi nia. Chuvangin kum tam tak chhung en chhin lo cho em em thin Pu Duha CM atan kan nei tawh a, kan en chhin chho zel ang a. Zoram mipuite kan inchhir lo a nih ngat chuan zpm hian ro an rel zel mai ang chu. Engpawh ni se mipuite hian rorel a dik kan duh a, chu chu zpm hian keng kawh tlat sela Dan lova party mite induhsakna hleihluak tak tak te hi ti ve lo sela kan duh a ni. Duhsak phu te chu duhsak tur a ni teh meuh mai. Nimahsela dan hnuaiah vek ni sela, dan pal zuta induhsakna hi chu thleng ve lo se kalphung tharah hi chuan kan ti a ni. Tin restricted tender pawh a tul a nih phawt chuan CPWD Works Manual sawi ang chiahin dan ang thlapin an ti ve mai ang a, a hmutu tur hresa bid rigging te hi awm miah lovin fair tak leh dik taka tih ni sela. Open tender pawh tuna kan react mek ang chiah hian pek tum sa bik nei ran lovin fair takin tih ni vek bawk sela. Tin Departmental Works ah hian zpm sorkar hi an fimkhur a ngai a. Departmental work reng reng chu department thawh tur a ni. Departmental work tih a ni tlat a, department thawh tur a ni. Pawn lam mi, department mi ni lo, mimal tute emaw thawh tir hi dan bawhchhiatna kalphung hlui a ni a. Departmental work department pawn lam mi kut a dah hi General Financial Rules leh CPWD Works Manual bawhchhiatna a ni a, hei hi chuti hauh loh tur a ni. Tin, ringtu Kristian kan nih angin kan hna theuhah rinawm ila, dan hi zah ila, zawm tha ang u. A nihna takah chuan dan ang taka kal hi a tha ber. Kalphung thar tih teh hluai pawh hi a ngai lo, a dik tak chuan dan ang zelin kal ila, kalphung dikin kan kal a ni mai. Chu chu kalphung thar ai pawn a tha zawk a ni. Tin, tuna lawm avanga kan han react hluai te pawh hi ngaihtuah chian chuan kan kalphung hniam zia lanna mai mai ni zawk a, engemaw zawnga ngaihtuah chuan a zahthlak leh ling deuh ro a hetiang han react hi. A chhan chu khung India rama ringlo mite state bjp ho state ah te khu chuan tuna kan han react hluai kan lawm em em dan ang taka thil tih hi anni chuan ngaia an lo neih sa vek tawh a nia. Hetia kan react te hi min lo hre reu reu ang tih te pawh a hlawhawm zawk a ni, min nui zat thei a ni. Awle, a tawp ber atan chuan taima ila, rinawm ila, sual leh dan lova thil tih te hi hua ila, do ila, mi dik te, thil dik te leh dikna te hi tan tlat ila. Chu chu kalphung dik a ni.